ole thlir tu te in zawa in chibai kala buk le evek cheu evoina chuan epsom salt hi enge ani a enga tan nge kan hmanang ti kha karon sei le dona epsom salt chu kan treuh to anga thenkhat thelo te pawh kan awm mai thei a magnesium ani a magnesium sulfate ani a epsom salt chu chuan hei a awm dan hi a hman dan te pawh hei ka a cover ah hian a inziak veka chah theihin a awm a Flipkart ah te leh site hrang hrang ah te pawh khan chah theihin a awm a hei hi ka lei ka chah rawn thleng ani a ka lo hrilhfiah la dawn chu ni enga tan hian ngen hman thin mihring tan pawh hman thei ani a enge spa tih nan te an hmang thin a ke chiah nan te an hmang a chu chu enge thatna ke sil nan te an hmang a then chuan tikhan an chiah a minute sawm atanga sawm panga te a in chiah a an in bual a tikhan taksa stress reliever ang kha ni mai ta awm zia chuan taksa ah khan bawlhhlawh bal a tih fai mai bakah khan nervous system tan khan tha tak kha lo ni ve leh bawk a taksa ah khanin nerve tha lo te pawh kan nei thei a khangah te pawh khan a pui thei nih chu a ti dam thei a hahdamna min pe nih chu kha epsom salt magnesium khan taksa hian magnesium a tlak chhan chuan harsatna hrang hrang kha nei ve thei nih chu khami la ka tana min veng tur chu he epsom salt magnesium sulfate hi ani a chuan hei a awm dan hi in hmu anga hu tikhuan chini ang deuh hianin a mum sep sep a a var ser mai a chuan hei hi lei tha tan te pawh kan hmang thin ni chu hman theih vek a mihringin a hman theihna kha chu a cover ah hian in ziak vek a sawi tam lo mai ila a thatna pawh hrang hrang a awm a chuan lei tha tan pawh kan hmang thei ni hei rose te hian an mawmawh em em a rose ka rawn pe dawn a hemi thir fian khat hi rose pot khat hian tan hian a tawp ani ta hei hi thla khatah vui khat ang te pek ve thin tur ni ta a atangkaina ah chuan a hnah eng tur te kha a veng a chuan a dung a ti chak bawk a a dung tan khan chaw tha tak ani a a dung a that chuan a kung kha lo tha a a hnah te kha a hring mawi a a hnah ti hring mawi tu tan a hnah eng yellow leaf kan tih ang kha tiang discoloration veng tu tur kha ni ta ni epsom salt chuan a short form ah hian mg te kan ti mai thin a magnesium tihna kha ni mai ta chuan kha magnesium khanin rose kung leh zung a ti hrisel a chuan a hnah a ti hring mawi bawk a a hnah eng tur a veng a chuan kha kar thla khatah vui khatamaw vui hnih emaw pek theih chuan a tha em em ani chuan soil acidic lut tuk tur kha a ti dal ve bawk ani chumaw chuan tihian alo par mawi em em dawn ni in rose te kha hnah hring alo hring mawi anga chuan hrik lakah te pawh a veng thei a natna hrang hrang lakah te a veng thei nih chu kha epsom salt khan maw chuan chuvang chuan thla khatah vui khatamaw vui hnih emaw lo pe thin ula khami fian khat kha pot khat atan khan a tawk ani chu chuan thlir tu te in zawa in ni lawm thu ka rawn sei le